chibai vek ule tun tuma chuan cheido kan siam dan lo le tha ka ron en thil dona ama sa in ka channel te milo subscribe milo thil sak chin turin thil tu the ngen chewa ka video te to phang milo thil sak turin ka ron ngen hal cheu ni cheido kana kan hman ro hman tu te hi akeya ti kan hmang dona a chung pha blockboard kan hmanga chumi chunga chuan san mai ka kan bel le dona ni chuan a charnan hian san mai ka te charna hian fevicol var kan tiang chi marine grade waterproof ania chumi chu kan hmang do na ake kan zom khom dan style hi khesil join an tia ang hetin a tha em maya a soi ve thei rawani
tuna chuan kan lo siam zo ta a alan dan chu heti zong hian ni mai a moi le moi lo chu a thlir tu mi ta zir ani tong chu ka channel te min lo subscribe min lo share saka min lo thlir sak thin turin thlir tu te ka ngen tak meu cheu ni ka lo me